Awle thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi November ni 16 kum 2023 ni nga ni a ni a. Tunah hian Pu Zoramchhana, Pu Jawra, Hnahthial Venglai kan be mek a. A hnen atang hian Hnahthial Electric Venga chhiatna leh vanduaina thleng chungchanga thihna rapthlak tak vanduaina chungchang hi chiang zawk a hriat kan beisei dawn a ni a. Enga ti teh dawr nge tih kha awm mai thei a, Pu George a te hi Anni vanduaina tawk ta te nen hianin thisenah inchhun khat lutukna nei lem lo mah sela, a hmain chhungkua engtin tin emaw inti chhung khat tak mai te an nih avangin a hnen atang hian thu chiang zawk deuh te beiseiin kan be chawt mai ni e. Awle, Pu Jawra a hmasain hun tha tak mai min lo siam a, ka lawm hle mai chibai le. Umm, chibai le. Aw, an le. Aw Pu Jawr hei inkhua ah vanduaina pawi tak mai nunna channa hial te a thleng tih kan lo hria a, khami Hnahthial Electric vengah khan. Kha kha khawngaih takin vanduaina tawka nunna chan ta kha a hming leh a kum te tin a tipalhtu pawh kha tunge a nih tih lai te leh vanduaina lo thlen dan te kha chiang zawk deuhin min han sawi sak mai them le. Aw, vanduaina tawk ta hi Ar Vanlalkhuma Hnahthial Electric veng a nia, kum 35 a hmang mek a, nupui fanau nei a ni a, fanu pahnih a nei a, a nupui fanau te nen chuan Electric veng an khawsa a, tin a tipalhtu hi U Lalruatliana a ni a, electric veng tho a ni a, fanu pakhat a nei a, chu chu an chhungkaw chanchin chu ni ta se. Chuan kan hriat dan hi a dik ber ang chu ka ti thei chuang lo a, amaherawh chu vawiin lamah a unaupa ka biakna atanga ka thu hriat ang ang kan sawi ang a. Nizan Dariat vel khan Valkhuma, Valkhuma kan ti mai zel a maw? Valkhuma kan ti anga vanduaina tawk a hi. A nupuia unaupa nen Dariat vel khan Tuichang lamah chawhmeh zawng turin an chhuak a. Chu chu Tuichangah thlengpui rekah chengkawl an dap a ni awm e. Chu chu Ram vak ve tho ruat liana te thian dun khan ram sai maw tiin hmun hla vak lo fit 30 vel kar dan atangin a kap palh ta a, a hmunah boral nghal a ni awm e. Aw aw a nih chu. Awle, kha a pawi hle mai a, a van duai thlak hle mai a. Chutih rual chuan kha chak a aw chengkawl man zut lai te an ni tih kha a insawi a. Enge khatah khan zan a ni bawk a, van duaina tawk ta te khanin mei eng emaw torch light emaw khatiang chi kha an hmang lo tihna a mi engtin nge an han inhai ngawt theih dan kha sawi a awm em? Lai tak Ka hriat thiam har khawp mai a, torch light chu an keng an ti a. Chu vanduaina tawk ta te hi mi vanduaina tawk ta hian kalpui pakhat a nei tho a maw? Chuan a thianpa nen an kal dun lai kha a ni ta a. A thianpa kha a pheikhawk hrui lamah a chiangkuan lohna a awm avangin a kuna a pheikhawk hrui a siam a, chumi lai chuan khumah hian a kalsan ta a maw? Chumi a thianpa kun lai vel taka thil thleng chu ni ta a, amah khuma chu a au chhuak a, min kap a nia a tia chuan a tlu nghal a, khan a boral zui ta chu a ni mai awm e. Umm umm ka van lainat tak em aw. Aw tichuanin i eng a khawi laiah tak nge vanduaina kha an tawk a silai khan an den reng reng aw. I a nghawng a chin leh a kawng a chin hma lam inkarah hian maw silai mu kha a lut teuh an tia. Chu chu mu 20 vel a nia an tia bearing ball hetiang tia vel hi ni awm an sawi danin chuan postmortem tute kan zawh khan silai mu hi lak chhuah in tum em ka tia lak chhuah chi ni lo lak chhuah chuan lak chhuah dawn chuan a taksai tan darh deuh vek a ngai ang tih te kha. Min chhanna nia. Aw. A silai mu pawh chuan la chhuak ta chuang lo a nih chu postmortem ah pawh. Umm umm. Khati laiah khanin kan zawt chik lawk chenga tlang ti tih emaw a unaupa te inbiakna atang te pawn hriat theih mai thei a. Tikhanin hei zanah chuan ram vak miten thil an kah dawnin torch light in electric in an va chhun thin ta a. Khatiang khanin an va chhun lo em mi? An chhun an chhun a nih chuanin an va chhun a pawh khanin mihring a ni tih kha eng emaw signal siam awm takah te kan ngai ve ngawt a. Khati laiah an inhai thei tlat mai a kha eng nge han sawi chian deuh hlek dan kha a awm thei em? Ka hre chiang chiah bik lo, kha lai tak kha chuan mahni pawh ka lo zawt bik lo a maw? Aw. Torch light a van duai a te hian torch light an keng tih kha Ka hriat chu ni mai a, a torch light pawh chu an chhun eng ngei em, an inkah lai chuan tih pawh chu ka hre chiang chuang lo, ka lai tak kha chu ka chiang bik lo. Aw, tichuan insawi hmanah chuanin an intihpalhna silai kha chu ulh bun chu nih hmel a tiraw? Aw. Aw, aw, pawi hle Ni mai a. tura ka ngai. Aw, tichuanin khatia vanduaina a chunga lo thlen tak kha Dar engzat vel bawr nge ni an sawi le aw. Chu dar riat vel an chhuak ta a, dar kua dar sawm chho vel a ni awm tak a ni. Umm umm aw a nih chu. Tichuanin anni a thianpa a kalpui leh tin a tipaltute khan theih ang angin a bawisawm hna tanpuina hna kha chu an han thawk zui kha an ni mai ang a tiraw? Aw an bawisawm nghal la. Lungpui chunga an mut a ni awm e. Aw aw eh a va han lainat awm tak em. Tichuanin dar engzat velah nge khawchhung hi amah hi thlenpui theih a nih le aw. Ka van chiang lo em zan lama hria ka ni bik lova. Aw. Zing lama hria chauh ka nia. Aw. Ah marawh chu mi sawi hmangah chuan dar thum chho vel chu ni awm tak a ni. Umm umm. Khuan lo thlenpui hi maw? Aw. A nih chu a. Tichuanin kha silai han intih palh an nihna rual khan enge khatianga mihring nunna meuh mai te chan phahna thil a nih takah khanin hetah a ram vahpui a thianpa te inkarah a ni emaw khawtlang mipui inkarah a ni emaw enge boruak han lian han sosang ang deuh te a awm em? Chutiang lam boruak Tha lo lam chu engmah a thleng awm ka hre miah lo a, sawi awm pawh ka hre lo a, tin vawiin vuina a unaupa thusawi pawn tihpalh a nih thu, tihpalh chu ni lo se kan inngaidam lo vang, amaherawh chu tihpalh a ni tih te pawh a sawi tel. Umm umm a nih chu nih chu. Aw tichuanin an intihpalhna kha tui changin tih rualin khua atang khanin kem engzat vel a hla nge? Kilometer sawm vel a niang. Umm a hla hle mai lehnghal a. Aw hla ve mahse kawng hi a tha ve a, lirthei chuan thlen zung zung thei a nia maw? Umm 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 a nih chu. Tichuanin khami vanduaina tawk leh a kalpui Khami kha chu inthenawm hnai mai chu nih deuh hmel a ni maw? Aw, veng khat, veng khat an nia, marawh chu an in chu Hnahthiala veng lian ber a awm an ni bawk a, an in chu a inhnaih lutuk lem lo. Marawh chu an in hre tho ang hriat phei chu maw? Aw, a nih chu a, a pawi hle mai a. Tikhanin nunna te an han inla palh ta der mai chu ni hei a bikin kan ram chhuak mi kan ram vak mi te thal thlah chungchangah thiante nunna han la palh kan nei ta fo mai a heti lai te fimkhur a va ngai em tih lai kha kan zep tel ve duh hrim hrim a tichuanin vawiin lamah khan vui liam an ni ta tih te kan han hria dar engzat ah nge vui an nih le aw. Dar 12 khan vui a nia, thlan an inphum fel tak kha chu sawm pa dar khat leh 12 leh chanve inkar vel niang. Umm umm a nih chu. Tichuanin heti lai khan a tih lamah khan insawi tho na chungin kha a kalsan tak te kha ka lo hriat danah pawh an la berh ve khawp mai tih te an nia khati laia a kalsan tak a fate kha kum eng rual vel nge an nih hlawm chho ang? Hmeichhe pahnih nia middle school kal lai kum kua leh kum 12 niin an sawi. Aw aw. Ani chuan umm. Chuan maw? Aw. I anmahni hi hetah Hnahthial veng hmawr lama awm an nia, Thingsai Road lamah. Aw. Thlanmual bul lawka awm an nia. Umm. An in atang pawn an pa an zalhna chu a lang reng. A an kawm chak lawkah an phum a nih chu an lainat awm khawp mai. Aw, a nih chu ni e, chanchin ka hriat tih pawh kha a rilru tina vang vang mai an lainat awm tak zet zet hian kan hre ve a. Engpawh ni sela kha a kalsan tak te Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan a, tin inzawhtu tam tak a awm theih rualin tih luih leh avanga mi nunna lak ang chi a ni lo a, vanduai thil liau liau niin a lang a. Chuvang chuan midang rilru han hliam vak palh kha thil awm thei niin ka hriat avangin an inzawt thuk lutuk loh kha tha zawk te pawn kan hre ve deuh va. Tichuanin enge hei inkawmna hun tha deuh mai min han pe a, khatiang in vengin a vanduaina in tawh chungchangah hianin kan sawi dun kan inzawh bakah khan han ngaih pawimawh deuh thukhana atana han hman duh te kha i nei em? Aw, nia intihpalh thil tak mek mai ania hei tuna thil thleng hi. A tipalh tu pa pawh hian hrehawm a ti khawp mai a, i awm ngaihna pawh a hre meuh lo a, amah hi a tipalh tu pa pawh hi a misual lo tak mai a ni ve a, marawh chu no a la no a kum te a la naupang a, tawngkam te pawh a thiam lo va, tunah hian khawngaih thlak takin hrehawm ti takin hun hmang ve mek a ni tih kha kan sawi ang a, tin a kut tuartu te lam ti mai ang tawh tawh sual tawk tu te lam pawh lungngai takin hrehawm ti takin an thu mek a, an awm mek a, chutiang chuan tunah hian kan inbiak lai vel hian eh remna siam tumin chhungkaw pahnih te hi an indawr mekin ka ring ka hriat danin aw chu chu ka thu hnuhnung ni mai rawh se. Umm a nih chu ni e, he vanduaina chungchang ah hian khawtlang hruaitute pawh theih ang angin kan han bia a, tah chuanin a tipalhtu zawk pawh hi hreawm a ti tak zet a biak hleih theih loh khawpin amah pawh hi A chi aia a mang ang a ni. A hreawm a ti ni tih lai te pawh kha min han hrilh ve lawm lawm a ni a. Eng pawh ni sela ka sawi tak angin e a kalsan tak te Lalpan awmpui mawlh se tiin duhsakna thinlung takin ka hlan tak zet zet a. Tichuan inkawmna hun tha tak mai min siam a, i chungah ka lawm tak zet e. Umm awle.